Channel chhungkua te ka lo lawm leh vek chu a hei tun tumah chuanin Pu Biaka nen bawk khan kan rawn ei leh dawn a, hei Pu Biaka hi ka rawn sawi tawh ang sial awkah hna avangin a rawn awm a, chawi hi tui lo thei em em mai a hei chaw hi kan eipui thin a tuntlai chu an rawn vlog ve leh dawn a ni a, ei chawhmeh tui deuh deuh min lo chhawp a ka lawm khawp mai, hetah hian bawngsa a nia hetah hianin. Bawng chek a nia hei tuipui hetah hianin tui thak kha kan siam leh ngei a ni tui thak kha aw chuanin sap thei hnah digestion ah a nia hetah hianin hetiang lai kan la hmuh phak loh rawtuai a ni bawk a ni chuan lengser hmarcha hring hmarcha hring dik tak a ni purun var kan chhawp bawk a tichuan hetah hianin. Ka la ei ngai miah loh a rawn chhawp bawk a, eng nge hei Thangnang. Thangnang, thangnang umm ka ei ve chhin reng reng ang. Eng nge han sawi tur la awm em? Ei pahin a sawi dawn e. Umm tawngtai la kan ei mai dawn nia. Han bar deuh pawk teh tun kha chu ei ve teuh rawh aw. Tam ngawt ang hei check aw. An nu pi hi chu pu tawm hi rawn chhoh pui a a nuam sam chiah lo a muzal a. Hei thang nang hi i hre ngai lo mai the thang nang maw kan sawi fiah thei ang a nang chang lo pawh sial hawk ah hian a sial hawk chang lo pawh khawiah pawh khaw chhak lamah hian hre lo tlangpui a kan sawi fiah lawk thei ang chawi pah hian. Thangnang chu rannung chi khat a nia ihh kut zungpui tin tiak vel hi an ni tlangpui a hnung zang hi a vi kalh mai a chuanin tam em em mai khawi atangin a rawn kal a khawi tlang a mawn rawn tum huk mai maw. Foreign atangin nge khawi atangin kan hre tawh lo Uganda atangin nge tih pawh hriat loh a rawn tam em em mai a ih thingah an pu a an bawr dum thup mai a maw China atangin niang a ni pawh a ni maithei Mizoram tangin siam chu ni lem loin a lang a zan khat thil thu ah a rawn. Tlang pakhat a rawn bawm a rawn tum hlek zel a, kha kha ih tiang emin kan haw la maw emah hian a rawn tla a emah emaw sai kam kau ah te kha kha tin hnih tin thum te kan man a an man a Chuan tuilum puisaiin an lei hlum a, an deng a, pui an lei an sawr a maw? A siam dan ka sawi pah a nih chu, thang nang siam dan. Inkang nghal tawp maw ka lo tia. Ni lo aw, a nung chung i a nung chung tih lah lem a den hmain a kan ro thei a, rawh chu kan bar phawt. Chuanin. Ka la hriat ngai lo nia, kan tem ve reng reng e. Ka hriat ngai lo tila, ka hriat lutuk a ka la ei ngai lo. Chuanin kan deng a, kan sawr a, kan kang leh a, chuanin kan kan so chuan a ei theih a ni nghal a. Mahse han dan ber chuanin kang rei deuh chuang ila a in er a, a tui a zawh khan chuan a in er a tel thang dang hriak kha a rawn tling kung a, ih a tak kha tlem ta raih mai maw a tui lutuk a tak pawh kha a oil a oil chawm pawh kha thang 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 dar a. A ni ve deuh ang chu. A tui lutuk a chu chu Mizoram ah hian ah an rawn thleng an rawn tum ve zeuh zeuh a an rawn kai tir a a dik ber ang chu. Rawtuai hi khawi lam khaw rawtuai nge a? Rawtuai a. Nimina ka rawn leh chho a nia then then Khawzawl a mi 200 man a nia hei hi. Nal tuai niin ka hria. Umm a ni maithei. Keini hriat rawk lamah hi chuanin rawpui dam awm deuh hlek hi kan nei vangin rawthin te leh mau tuai pangngai te kan tlai deuh hlek a. Kan la hmu ve lo. Khaw chak lampang hi rawtuai hi a a thar har a bik khaw thlang lampang ah in maw? A va sak ve. A sa maw? A ka chhuang reng bawk. Chu chu Thang nang dinhmun chu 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 nia maw? A tha deuh a nih hi. Chuanin an kang leh a, an kan so sup kha bottle khat cheng za an tia maw? Hei hetiang hi cheng za a ka rawn lei nih hi maw? Man hla tuk ka duh tan chuan a duh loh tan duh chuan ngah mai a duh thung maw? A duh tan chuanin chawhmeh dang a ngai lo, vawksa a ngai lo, bawngsa te pawh a ngai lo. Hmarcha hring tlem a lo awm a. A tha lai deuh ni se tlak hlei thei lo reng a. I ha than lo a ni. Hei mawi zualah khan an mukbang pui ve leh a kan chaw awm ve leh a thil pakhat sawi duh ka nei a chawi pah mai mai hian mahni khan U_M_A day an hmang a tlang tin a khaw tin in an hmang vek a hman dan a inang lo em em mai a a then chuan ahh. Infiamna intihhlimna te sawn awi lo neuh neuh a volleyball te pawh a ni chu football te khatiang kha thalai tan chuan nuam em em mai a indoor outdoor games tih vel kha mahse sialhawk bik kha. An ropui ka tia thalai ten intihhlim an chak ve em em kum khatah yma te vawi khat a awm a an nghak rel vel tuk marawh chuan hman dan kha kan lo hmu ang a tv ah te ih mi rethei mi harsa tanpui nan an hmang hlauh mai a ni tun kumin kum bul khanin. Ih nu pakhat nausen nei a boral hlauh mai a naupang te te a thihsan a nausen leh a u a u nen an pa lah chu zak zum em em mai inthlahrung mi a ni bawk sia lo an nei ve a kumin hian. Mahse naute enkawl la ta langin ih an pa hian hna a thawk hlei thei lo a fate enkawl an ngai a an lo kha a hnim ih thlawh mang loh vek an a ni che rawh. Umm lo hi kan hal har a la hnim lutuk lo maw? Umm bakah umm mi rethei an tia a dik reng. Umm tuna rawn sawi ang khain. Tuna kan thehpui te kha naute awm ngai an ni a, nu in a kalsan. A ni a, chu chu uaime thinlung ain a lian a. Ka mi tak mai ka ropui ka ti em em mai maw kei chuan Mizo tlawmngaihna dik tak Uaime day ih intihhlim hut hut ai pawn a ropui ka ti em em mai a, tun hma Mizo tlawmngaihna pi pu te tlawmngaihna te kha ka hre chhuak rum rum mai maw. Ka ve tum tum lo. Umm var e. Kha chaw kha bel bel dang pawh a lawm ni aw. I rawn ei dawn tih ka hria bel hnih bel thum ka chhung alawm. An hmang ropui berin ka hria. Ka hnuk te pawn ti ul zek zek zawk a, an lawm dawn em em mai a neitute a neitute an lo thlawh sak te tanpui an lo ngai em em bawk nen inhlawh bawl mai lo a ka tia tanpui ngai te tanpui a mi lo an zuk ve kha ropui tak a ni tlai te sen a te tun hma. Mi tana inpe thinlung ang kha an la pu a ni. Helai Sialhawk ah hian a takin Mizo tlawm ngaihna an la hmu a ni ka ti a ni. A ropui ka ti a ni. Khami ni khan engzat nge rawk chhuak hrim hrim chu le? An thiam mai dang chuan 120 leh 130 inkar vel bawk an nia maw? Chhiat kan tawk a hmani khanin Uaimi daih ni kan hman tum ni thawhran khanin a tukah khanin engemaw zat khan nghak tur kha an ngei avangin hmuh ta kan kim thei ta lo ta kim ilang chuanin a mi zan hnih vel bawr kan thawk chhuak thei hial ang. A ropui hle mai chu in zenga chhiat tawk loh phei chuan in kawp tupin thawk duh vek ang chu chhiat tawk kan lo awm zawk a. Chuanin ni le khami ni khan ei leh in te kha tunge tum? Uaimel tum. Chutih rual erawh chuanin Days bai bukna te pawh kan dawng ve bawk a maw? NGO pawl dang leh mimal atang te pawn. Ka awm lai ni se la in chawhmeh tur te mang hi chuan ka rawn tum ve ngei ka ring a maw ka ngai kha kha Mizo nun mawi dik tak mai tun laia hmuh theih a hlawm kha Women Day pawh ropui taka hmang tum ve hmang leh lo va tlawm ngai a tanpui ngai ten tanpui ta zawk ni leng kha Mizoram hian ka thar se la ka duh khawp mai kha kha. Women hi Mizo te in kan lo nei hi lo awm khawp mai. YMA hle a ni. Hei te khi hawp rawh. Ka sawi ka la sawi leh Kan sai hi a upa ni hi. Nia. Kei kan Ina saw khawhai kawngah lian deuh lo tun kha nia. Vawiin an tal a maw. An thawhpui te mah rem te pasal te tal a nia lak ve ngai sia. Kan lak sak a nih kha ka chhum rei lutuk alawm a em em a. Riam te min lo kawm teh kei pawn no thum kei tawh nangin no li vel hi ka tuah sawi leh duh pakhat kan sawi leh lawk sawi pah hian sialhuak khua hi dangdai khawp mai. An tlawm ngaih dan hi in sa an awm hian hlawhfa hi ruai ngai lo reng reng an inpui vek zel. Man ei khawp mai kan pi leh pu te atanga kan kalpui a nia maw. An inpui lui lui a hlawhfa tel loin an zui daih zel. Concrete building pawh cement ah assam type pawh ni se a inpui luih luih a a ropui ka ti bawk a hei. Kan van leh mistiri ah hian ka into tel a maw? Bikin furniture leh. Cement work ah hianin khawi thei lo awm chhun chu ah loh theih lohna avanga sorkar hnathawk ang chi te a ni mai thawk hman lo maw. Kan ina peih ai ka dawn nia aw. Thingtlang hnathawk mi ni tin feh chhuak e ti lo chuan infiamna lamah te insang em em mai hi mak ka ti a bawk a ni maw. Football inelna Mizoramah semi final inthleng em thleng ni khan quarter final chu tak a ni zirna han practice na hun vak pawh a nei lo. Van nei ni e. Bawng sa ka ei hnem ve chiah purun var kan eng a. Ei teuh rawh aw mahni pawh sangha kg thum i zo chak a nih a hma khan artui plate khat ei bawk a. Ka lo thin kawp mai. Mi duhsakna te, in duhsakna te ka dawng thin a ti hianin tam tak hian veto cup tel lo duh lo ta tin kan sawi tel duh lo lo chu kan veto hi kan duh ang angin a sir sawi thei bik lo a, a chhan chu ah ei hmuh nawm pui pui ah bar buan buan kan tih te hap bawrh bawrh kan tih te leh mipui mitling ngei thil an kan duh rualin damlo te leh chawi tlem te kan zar an ei ve thei nan. Tiin an inah te chaw ei turin min rawn ko thei a, Pu Biaka pawh chu tiang ngei chu a ni a, ni dangah chuanin hei kha khawr ni ei ve deuh tak tak mai a, ni dangah chuan khawr khat pawh ei seng meuh lo a chutiang chu a ni a, a lawmawm khawp mai, tiang hian duhsak a, a tui tui mai an hmuh thin a ni. Chaw ei tui bulah chuan a ei ve teuh theih zel lo. Tui nang i rawh i thau kung kung mai ang hnak that teh mai aw. Kham hmain thil pakhat chiah lo sawi leh Sialhawk chu in van neih em em chu maw Doctor thiam em em mai Pu Ramhluna in nei a. Ani sawn damdawiin hmun hma chu a enkawl tha em em mai a. A hma ngaw khup ngaw hnuaia damdawiin awm thin kha a sam ven tir vek a saw khua atangin a lang ut tawh mai maw ni A te sum kan tih te leh maw ni te a hmu a boruak a lut tha bawk a a te sum kan tih te leh ama pawisa pawh hmang nasa alawm tin damdawiin a tlan reng reng in staff te a inhmain a bang ngai vak lo. Nio. Hnathawh kawr in bel Mahni huan pawh thum thak thak mai hnatlang kut ah chuan maw. Ruah sur chungin hman mahni pawh kan pahnih kan siam a lo kan hnatlang a maw mi rawn kal hmain Pu Biak a chu nasa em a chawl hria a ti mahse mah kha chawl si lo a kan ti dun char char kan hu vek a lo a tu Ka pawh chuan tui tui in zo ve lo tui lo ka tui zo mai ang e. A va han thak dawn i pum an i pum an a ngei nge. A tui lutuk em? A lutuk lo Ka puar e. Umm ka puar hma si ve. Engem bawk. I puar i puar hrim hrim in saw no li bel dang a lo ni aw. Ei hnem thlawt e. Ka lo in ready ve nasa lo. Hemi kan video pawl hian hei Pu Biaka hianin bye bye tur bye bye tur a nei a, hei ziak thar ve duah mai a. Nia. A hma khan a ti thut thin a, ka lo hre vak lo thin a bai bai tur hi kan aw kan kham tawh bawk a. Lo ngaithla ang. Kan bai bai nial nual ang che aw. Umm chuan Maruesa ka ka pa ka pa te ho kha kan bai bai phawt che u anga tui takin lo mu ula. Chuan i fate hming kha sawi teh. Aw, Zomuansanga leh Zothansanga puia Zosanga leh hi tei tuai tia kan kawp thin. Te kha kan bai bai cheu a, i ral hla atangin nih chu maw. Chuan hmunpui lama ka u leh naute Hriata zai tei te ho, Bonnie te ho kha kan bai bai leh phawt ang cheu. Min lo en loh chuan a pawi ngawt ang. Chuan Chanmal Race Aizawl Hmar Veng Pavalai ho kha Masawm ang man te te ho kha ka bai bai chuan chu aw hei ka thang na ngei lai hi in it ve ngawt ang chu. Chuan Zantina ka inleng thin te a te kawmthlang te a eng eng te a te thleng te ho kha an bai bai leh chu a ni chu aw dam takin lo awm ula umm thla leh lamah kan inhmu leh tur a ngai ang. Ai lo awm mai kan video min lo en tawn sak a. Lawm ngawih ngawih chuan duhsak tute tawng thin a ka lawm ngawih ngawih bawk a tichuanin mi lo tawngtai pui ve deuh ula keipawn thei pa tawpin Mizoram mipui tan rawn tawngtai ve zel ang a chuan kan dama ka inhmu leh dawn nia in zavaiin bye bye vek u.